internet ah hian a chang chuan movie te kan han en chang hian a volume hi a zoi thin lu tuka nan computer volume te pawh hi a ring thei ang ber han ta pawh hian hriat hlei thei lo chang te a awm thin ani ta chuan in tin nge full volume kan ti pi lama khan kan ti bel theng ti hi lo en ta ila Google Chrome ah hian extension thadeu mai a awmak volume ti rin na tur kha chu menu ah hian han kal ta ila more tools ah hian extensions ah kal kan kalanga chuan heta tang hian menu tang khanin open Chrome web store ilu tanga Chrome web store ilu chuan sound booster ti khan han zong la e ultimate volume booster ti te bass boost extreme ti te oma chuanin tuna hi sound booster that works ti ka mang meka heta hian in lu chuan dinglama hian add to Chrome ti la omanga add to Chrome hi in click chuan add extension in click le anga ti khanin e extension zinga khan alo om to don ani teng chon he sang music boost ti te volume master volume booster ti te sang oma khang te pawh kha in du chuanin low end qual ula e ultimate volume booster ti te pawh hi mangan tam viau mea chuan tuna kan han download ta ka sound booster that works ti kha kan en chuanin e la ya e extension ho kha e hilai icon hi click chuan e extension install sang te kha lo langanga ta khanin hei aron lang don ani a volume kha in ti rin don chuan hei in tepanga etia voi khatin ti rin chuan han en ta ula khu alo sanga voi khat kan click le chuanin a mai khan alo sang ta chuan voi khat click le taila anoya aroin reset le ta ni YouTube pa intinan video khalo en ta a volume kha thei patopin iti lo ti ring ta chuan i sound computer volume te pawh kha thei patopin iti ring ta ta khan ari khaila du khop lo ni chuan khati in like khan hei hi ite panga ila du khop lo le ni chuan ti khan iti ring chho zelanga chuan hei hi asang berain da chuan ring hle to don ani software ran pa lutuk install kherlova simple de Google Chrome extension manga volume boost na ani man tang ka nge ka be se